Thu Thar Thlirna episode somngana kan lo lom le veka chu tuntum kan thlir hom sakper tur chu Israel le US tangrualte chuan Iran an la beih chhunzawm zela he inpein chungchangah hian US President Donald Trump chuan March ne serizir top ni khan thu social thu chu aron nei le chuta chuan Iran nena US sawrkar an indawrna kawngah Iran chuan thudelhkilh engmah omloin inpein an tlawm turani ti in thuro rum takaron chak choka chutianga Iran chu anin pelo ni chuan US chuan Iran la atangin engmah indawrna kalpui don lo ani ati Trump hian Iran foi tu thar tur chuan US le Israel la ka that chuah hle turani ati a US le Israel thopui thei tur Iran in foi tu an nei turani ati Iran chuan foi tu thar an nei don ani chuan US in apompui thei foi tu an nei turani ti in thoro rum tak achak chuak tel bokani Iran President Masoud Pezeshkian a chuan Iran in beih tawh mekah hian ramthen khat chuan indawti top ani theina tura palai hna thosak anin hom ti a sei chuaka Iran chuan Middle East a remna theina tur chuan thei topa thach tho an do amai ro chu Iran ram chuan beih tok ani chuan alo in ven chu ati ve tur ani awangin chu tiang tur chuan Iran ram chu tun thleng hian inveng him turin ein buat sai chhunzawm selani ti na sei bokani Iran Prime Minister hian tu point US le Israel nena anin do chungchangah hian palai hna an thokani chuan Iran mipui te hnoi chia tu le he indawron chok chok tu te chungchang hi chiang takin an chingfel turani a chu wangin Iran ti buai tu te hi andor masa jok turani ti in aron sei ve bakani Iran Foreign Minister Arachi chuan social media X a Thu Thar Thlirna chuan Donald Trump palo chhir turin thu chuan e chuta chuan Trump hna chuan US in rang takin sipai chakna mangin Iran ne antuma chu ero chu a hlo cham chiang hle ani ti in asoi zelna chuan Trump hna chuan I hmalak le na tur I plan B po chu a hlo cham le don chiang lutoka chu wangin hlo cham na lian tak ima chon le don ti in Trump hi avau le tani Iran Deputy Foreign Minister Majid Ravanchi point he indo hi Israel le US ten an chunga anon thlen lui tirania chu wangin US sawrkar chu Iran chuan aring to lo ani tin asoi ahmalama khan Iran le US sawrkar in indawrna te in biakna te an lo nei to thina Iran chuan rin na sang tak nen US chuan lo dor to a ma se US chuan voile khata an ru put mangan thlak tuta min phatsana chu baka kanin dor ton na boruak nei to sa zong zong po kha min phatsan tel sak ngal vekani ati bokani Iran Deputy Foreign Minister hian Europe ram le ramdang tu po he US le Israel tangrualina Iran an beina hian anon zom ve ani chuan Iran chuan chung ron tel ve ram te chu alo bitum let ve don ani ti in chiang takin European Union te kan hril to a tin ramdang te po chutiang anga US le Israel ron troi oma ron zom tum anom chuan Iran chuan alo bitum let mak don ani ti in asai chuak bokani Iran in beih an to mekah hian UNICEF te chhut dan chuan Iran ram chunga hian tuna hian nun na chan om to zat chu mi sang khat zatum somthum pahnih an tling to a chung nun na chan zinga chuan no pangza somriat pakhat te po an tel ni in an chhut bokani March ni rukzir top ni khan US President Donald Trump chuan US ral thum siam chuak tu company lian berber te Lockheed Martin Corp te RTX Corp te Boeing Company te Northrop Grumman Corp te Honeywell International te L3 Harris Technologies tele ram US ram chunga ral thum siam chuak tu company lian tak tak ten thut khom anei puidona he thu kan buat selai hian anin mukhom to mai theye hetiang ral thum le sipai momo siam chuak tu company lian tak tak te US President in komatum tak awang hian mitam tak ngai dana chuan US hian Ukraine in dawale tuna Iran an run mekah hian an ral thum check khol te an nei tlem ta in akiam to mayem ni ti zona a oma ma se mi chungchangah hian US President Office White House Press Secretary Caroline Leavitt ti chuan US sipai te chuan Iran ramaro rel na keng ko mek tu te chu chevek thei turin ral thum check khol le sipai chakda an nei nga tok ni na soya asoi zelna chuan US in Iran arun ma dei to khan President Donald Trump hian heng America ram chunga ral thum siam chok tu company hroi tu te hi komalo tum sa to a chu wangin thil thar ni lem lowa US ral thum siam tu company te chu ral thum tamjok siam turin President hian thopuya asom chhunzawm zel jok don ani ti in aron soifiani
White House Press Secretary Israelin Lebanon Saidan chuan US chuan Iran ramroi tulu ber thlan na tura thuk takin ain rol don ni na soya US chuan an thopui tur thlan ani theinan mi an en thli thlai mekah hei baki chu chiang takin ka soiri lawang ti in Iran rama an roi tulu ber Supreme Leader an thlan na tura US yan thuk takin rol latum ni in aruk ngani ngai ruat thei tur khan Israelin Lebanon hian soya ni US chuan sawrkar chungin Iran ram van borok chu antun hoi da vek thei anin be sei niin White House Press Secretary hian soi boka he Iran nin borok chung van sang borok chung antun hoi da tur hian US hian sawrkar li emo sawrkar hun an lama mo dona chumi hnuwa chuan Iran ram van sang borok zongzong chu US thun hoi om vek to don ni na soi ni US chuan Iran longlian som thum chuang an ka pil sak to ti na soi boka hetianga Iran thachakna an su zelawang hian Iran chu tuna chuan raldo turin thachakna nei to lo ati bokani US President Donald Trumpan Iran chuan thudelhkilh omloin anin peturani ti asoya po khan aom ziaber chu Trump chu US sipai tana Commander in Chief ani angin kha thu kha soya Iran chu US tana ram hlawm ani ngai to lo na turin an bei chhunzawm zel don ati na ni ti in asoi boka chu wang chuan Iran ram chuan du thlan tur dang nei loin thudelhkilh omlowa anin pek thei hun hi aron her chok nona chu Donald Trump pathil soi zia kha ni atiin aron soi fi ani panina chuan Israel sipai te chuan atum som pangana na tan Mars nuruk zir tom ni khan Iran an bei chunzawm lea heta hian Israel sipai te hian jet fighter somga rol mangin Iran ramroi tu boralta auya tola ali khamene ya lein hnuai biruk na hmuna tana ahman thin bangkar ten bituma Israel sipai te hian thu chuan siama chuan Iran an beina hian an bitum du mun zali te chu hlotling takin an bei theinin anin soini tin Israel in do thlothina te hian Mars ni sari zirtop ni atho khan an ram then om Lebanon khopui Beirut chimlaman bei boka he khopuyan bei ma hian mi puite chu an sahimna an don theina turin Israel sipai te chuan mun himlama loin sa seng turin an hriat tir lok Israel sipai te chuan Lebanon ram chunga Iran thlop Hezbollah helpolten in korna munatana an man munte an vaboma tin Hezbollah ten ral thu man chekhol na mun tele in kulna munatana mun khating building tele a holvel tu thil an nei takha an vabitumin an vabom chiat sak nuala Hezbollah ten Israel an ron bein thin mun te po Israel sipai te hian ti chiat sak vek tumin an bitum mi ti na soi thei ome tuna hian thil lo lang ching te deuh chu Israel le US tangrolin Iran an beia chuti mek la chuan Israel hian an ram thinam Lebanon po an beital veta tiin kan soi thei ome Israel Defense Force antia Israel sipai ho tu Luber Chief of Staff Lieutenant General Eyal Zamir chuan Israel sipai te chuan Hezbollah ten Israel anon bei theina tur remchang om zong te chu an met chimit zel don ni na soya Hezbollah te chural thuam mang theilo tura beina an top san ngai don lawa chu wang chuan Israel sipai te chuan thei pa topin Hezbollah le Iran tangrualte hi an chu chimit vek dona chu wang chuan Hezbollah te hian ral thuam an che khol non tho lo na tur le Israel tana poi khoi zonga hlauman ni lo na turin Israel sipai te chuan that tho in thei pa topin malak na an kalpui zel dona ni ti na se bakani Israel le Western Iran an beina tang khan Lebanon ram chunga hian nun na chan mi zan hi som pasari anom mekah hliam tur mi zasari som ko pariat chuang anom to bak ni in Lebanon Health Ministry te thu chu chuan an tar lang bakani tin Mars ni sari zir top ni zan lai vela khan Iran po hian ballistic missile mangin Israel an kapa Israel mun sang ral kherdar an vori chu chuwa amara chu he Iran ina Israel lama missile an ka chua hi Israel sipai te chuan air defense system mangin an lokap thla nin an soya chu wang chuan Iran hian Israel ram chunga poi khoi na lian tham engmah an ron thlen lo niin asoi bokani til lo lang ching ta deuh chu tuna US le Israel tangrolina Iran an beya hian Iran hi tlawm mai turan ngai lain hetiang tak hian an dai rein an ral thuam nei te po an lo in che khol na sa ni mana chanchinthar then khat zirchiang tu ten an soidan chuan US le Israel hian Iran ram hi an be sei aya sangin ral thuam lama man lo sonin an lo in che khol na sa ni in an ngaya achan po Israel le US ina hetiang a thei patopa an beiron chungpo Iran an la tlawm lo le an lo changlet vezel thei hi US le Israel hian he be puyan thak ma hian Iran thachakna hi an chut sol ve deuh nia
ngai pol te pon la oma amaro chu thil chiang tak ero chu Iran hian kha anin beih tira an lo chan le ta tharum manga an lo beih let ve tam tak ero chu an tha hi chu zoi chho tran ta ni in chanchinthar rang rang han en kol te hi chuan alang chiang ve ta viawani pathumna chuan Spain Prime Minister Pedro Sanchez chuan Israel US tangrolin Iran an do chu thilpui chungchong tak ni na soya asoi zelna he thil tlenga hian Khawvel ram rang rang tenan pomtlan thei pia lam thil ni in international law bo chetna ni ti in US le Israel tangrolina Iran an be chu adem thuron soi choka he Spain Prime Minister hian US tangrol pui ram te chuan thil tha US in ati chuan an tan pui tha ma se US in thil dik lo ati ni chuan an soi sel turani ti in tan hunaron khoni tuntuma Israel le US in Iran an be ron chungchangah hian US President Donald Trump chuan Spain sawrkar laka hian alung oi lo hlea a chan po Spain hian US nena anram chunga in do thaw theina tumhmun maron le rota forum mi te chu man an phal sak lo wangin Donald Trump hi lung oi lo hlea hemi wanghin Trump hian Spain sawrkar nena anin sum don ton na kalpui mek chu ti top beka avau tak nge nge nga chumi wangchon Spain Prime Minister hian anram Spain tan na chu indawlo hi ani ti aron soya wangin Trump vo na hi engtingin nge a chan le zel don chu riat ni lo ma sela Spain le US puro ki thalutuk lo ni na langta Trump hian hetia Spain in US a thlop that lo wang hian na takena soi sel chhunzawm chu ta chuan NATO an tan rol pui Spain chu tho pui shom takram an nia NATO budget atanga chhut pon ral thum leina tur anram GDP zel atanga chuta za panga in defense budget ti punturan ti po Spain ram hian ati hlotling theilo chu wang ram nep takan ni tin Donald Trump hian Spain hin atakin adeu so ani France President Emmanuel Macron appoint Iraq Prime Minister Mohammed Shia al-Sudani chu biak hlatna hmanga bia in Iraq President chuan US te Israelin Iran an beirun mekah hian Iran nena buaina dang an nei velo na turin Iraq ram chu ain tat lut ve don lo ni in alo hrila chu France President Emmanuel Macron chuan Iraq President na Iraq Prime Minister ina an ram tan muntur alo hril chu a thlo pui ti asaya Middle East remna theina turin Irakin tan big emo tho pui big nei lawa neutral taka thulai lataka thila local pui chu thil ti tul takani ti in aron soifia ve pokani palina chuan US President Donald Trump chuan Israel President Isaac Herzog chu rang takin anram Prime Minister Benjamin Netanyahu ai ruk na thupoi ormek chu angai dam turani ti asoya US President Donald Trump hian Benjamin Netanyahu thlawang hawin an Israel Prime Minister hian thil danga ngai tuanna khami ko thu boite ne wang khan angai tuana sen boilo na turin tuna chuan Iran ram an do tlang meka Iran ram an beina angai tuana chak taka sen theinan athu boi ormek chu Israel President Isaac Herzog chuan ngai damna peturani ti in chanchinthar lakom tu ten han komna asoya Trump chuan Israel President hena hian Prime Minister Benjamin Netanyahu chu ngaidam turin kum khat chuang alo soipui to te soi choka Israel President ngai po hian Trump hena hian ka ngaidam ang ti voi nga min tiam to ni ti Trump hian a soi chokani Trump chuan Israel President Isaac Herzog chu Prime Minister Benjamin Netanyahu angai dam ma chuan kom emo mo adu to lo ni nan soya tunai hian Israel President Isaac Herzog hian Donald Trump hi mai chana biak tumin appointment ta po angai tu ania soinia amero chu Trump hian Isaac Herzog Israel President hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu angai dam lo chuan ko machak lo ti in ain soifia ni Trump hi Trump chuan Isaac Herzog chuan Benjamin Netanyahu angai dam lo hi azak le zok turani ti in asaya nikum October tha Donald Trump an Israel ramatlo Israel ram parliament neseta thuwa soina po khan Israel President Isaac Herzog kan hena hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu eruk na thu boy or mek chu ngaidam turin lo ngen sakto Donald Trump hian a soizel na chuan he thu boy hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hi tu ten mo ep tu polten an pu chemei me ni Israel Prime Minister nilai Benjamin Netanyahu hian chu ti thakin sum a umina otlem lawang zu champagne le secret bag mamon nei hleinem thamna dong tia thu boin ortir te hi chu ngai dam pu hli ti in thu jang khai takin kha parliamenta thu soya khan a soi chok nge nge US President Donald Trump thu soi chungchangah hian Israel President Office chuan thu chu siamin US President in Israel himna turatana
tha tho to te fak oman ti thu soya tuna Iran laka US ina Israel thataka tho pui le an tran pui po hi an thlop tlat thu an soya tuna chuan Trumpan na anga Prime Minister Benjamin Netanyahu ngai dam na pek tur chungchangah po Israel President Office chuan Ramdan pui nei ram an nia wangin Israel Ramdan be chanin Benjamin Netanyahu a thu boi or mek hi ngai damani theidon em ti chu Justice Ministry a mi thiamten an ngai tu meka dan thiamten dan manga an han zir chian nuwa an rotna te chu Israel Prime Minister ngai dam ani theina tura khatiang rotna an nei kha President Isaac Herzog chuan ngun takin anon siam fel huna alo zir chiang wenga Israel ramtana thathayang ber turin thutlukna ala siamangan tia chu thutlukna siamna na chuan rampona tangina mo ramchunga mi ten an norwang nelowin Israel ram that na tur le Israel me puite ta na thathayang ber turin ngai dam na pek thei alo ni dona ni point pek anianga tu te mo norwangin he ngai dam dil na hi kalpui ni tlawang ti in an soya nikum October tha khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hian anram President Isaac Herzog an hena hian eiruk thu boi or meka hian ngai dam dilna alo thelu to boka he ngai dam dilna thelu ta ka wang hian Israel President Office point an Prime Minister Benjamin Netanyahu chu ngai dam ani theidonem ngai dam na pe kan tlak ani donem ti hi tuna hian anron seifiana nge hian Justice Ministry a dan lam thiamten an boi pui mek ni in alang ta ni pangana chuan India ram chunga kan lo lut le to donanga kan channel kan non soi ve fau thin le kan channel lo ngai thathin te chuan in rianga Bihar politics e kan non soi fau to thina tun to ma po hian Bihar state politics lama han lut le don taila Bihar Chief Minister Tunlai Khawvel chuan March ninga ni khan Rajya Sabha MP ni turin nomination file thut maya he nomination file na hian India rama BJP ho tulok le Home Minister Nilai Amit Shah pon atoyom nge ni Bihar me puite mai ba ka hian India ram politics ngai ventrin te hetian Nitish Kumar an thutluk na siamta hi abara khai chiang hle ni in na soi theya Bihar a hian tuna hian Janata Dal United JDU te le BJP ten NDA an tanrol pui party dang tenen sawrkar tangrol sawrkar an din meka chuta chuanin Chief Minister Nilai chu Nitish Kumar hi nia amaro chu Nitish Kumar an hetia Rajya Sabha MP ni tura nomination file ta ka hian engtiang takin nge tangrol sawrkar hi kalzelanga tuna hian Bihar Assembly in thlan nun bera khan BJP te chu party mal MLA nga beran nia amero chu kanon soito thinang khan Nitish Kumar hi tun pha tanga NDA an lo tanrol pui thin le akum zong po opa ani wangin JDU te kha NDA tangrola khan MLA nga lo zok ni ma sela BJP te hian in phat niamin upasaka antiang deuh khan Nitish Kumar hi Chief Minister lal thut thleng an luatir le khania amairo chu hetiang anga BJP le JDU le NDA an tanrul pui party tana thutluk na khatiang anga sawrkar an siama Nitish Kumar Chief Minister an ni tir le kha hunrei pola kalma in ti hian Nitish Kumar chu Rajya Sabha MP ni don chuan MLA le MP chu ni kop theilo wangin MLA chu bansan angai don ta chutianga ni wang chuan Nitish Kumar chu parliament lama akal don chuan an state politics lal ngem ni Chief Minister lal thu thleng chu awrok don ta ni Nitish Kumar hian athu chu asiama chuan a politics zinkonga MLA ni baka parliament in nia MP ni thei chu alo ni chak thina nia Lok Sabha MP chu alo ni photo thina central sarkara minister te polo ni photo thina amero chu tuna hina ringnin jun kawngzawm mekah kum tam lam te polo ni ve to a Rajya Sabha MP ani theitur chu alom don hle ni in asoyani hetiang boro kan ni mek lai hian Bihara chuan tunge Chief Minister lal thu theng chu lo tang ti chu inrin siakna nas tagena kal meka politics lam ngai ventu te chuan BJP lamin MLA nga zok meo wangin JDU nenan tangrol sarkara hian BJP chuan Chief Minister lal thu thleng an luang nge an ringani Janata Dal United lam chuan March ni ruk jirtop ni thlaya khan Nitish Kumar chen na in Patna Bihar khopui Patna MLA le MLC te thut khom man ko wa chuta chuan Nitish Kumar chu MLA te le MLC te le an party roi tu lok te chuan athutluk na siam chu in ngai tu thale tur le su turin an northern sahlea ma set Nitish Kumar chuan athutam soilowin athutluk na siam chu
an MLA te le an MLC te ba ka an party hroi tu te chuan za sak turin angena MP lo ni point chief minister ni lai ang thoin an party tan le an state mason na tura tan chuan angai tu na le atha te a sen ren zel tur thu soin an party mi le sa lungai takom te chu thamon ta ni hetianga Nitish Kumar an MLA tanga ban na athelu hunte alaron thlen angai don ta ka hian afapa Nitish Kumar fapa Nisan Kumar chu politics zoma apa ayo turin Janata Dal United Party hroi tu te chuan Nitish Kumar chuan nge na ti chuan Nitish Sena fapa Nisan Kumar chu politics a suan lo phalta niang March niriat pathian ni a hian Nitish Kumar fapa Nisan Kumar chu JDU party membership fee pein politics aron zong lut ve don ta chuta chuan March niriat pathian ni a JDU party zom zon huwa hian Bihar state mun sang te fangkualin mipuite ma a thu soino hunte amang dona chutianga nga politics alain mangai lo Nisan Kumara hetia apa MP hanni don ta ka politics aron zoma chuan apa seat all tur MLA BL all tur hi Nisan Kumara hian angeni by election telom sela ain candidate ngei arinoma chuta po chona thlin ngei porin oma chutianga ni wang chuan Bihar hian deputy chief minister atan Nisan Kumar hi dani don ti in JDU party an hroi tu lok te chuan chanchinthar lokhom tu then khatte an lo hril to a chutianga ni chuan Nitish Kumar kha Rajya Sabha MP van dei ma sela afapa Nisan Kumar politics ron zong lu tur hi deputy chief minister lar thutheng chu atana himsa ni te point angai thei bokani ti hian apa hniak nung ron zui chhoin Bihar state politics Janata Dal United Party nuaya ngani ramrong bol na thok ve don ta ti te point kan khai khom thei ome Bihar hian JDU le BJP le NDA an Tunlai party te zok ten hian sawrkar thar chu Nitish Kumar tello chu neng tin ngan siamang ti hi indawrna lakal mekah thutluk no mumal tak siamala ni lo wangin the chanchin kan bot sai lai thleng hi chuan Bihar hian tunge chief minister lal thutheng chu luang ti te tu tenge minister niang ti te le deputy chief minister tur te po tu tenge niang ti chu chiang taka soi thei alani lawa amaro chu thil beih sei tak le thil chiang taka ngalang thei ri ta chu Nitish Kumar fapa Nisan Kumar chu deputy chief minister ani nge yang ti chu thilrin ngam tlak rin ngam tak ani ta tin kan soi thei ome aporuk na le top na bera chuan Assam assembly nei tura politics in beina akal vung chho ta hlea Assam hian kan thria tho angin BJP sawrkar Himanta Biswan Sarma kai roin din mek ani chuta chuan Himanta hian BJP tele an Tunlai NDA nuaya party sang ten nen hian sawrkar siam chhunzawm le tumin ingani in thlan campaign te po an kalpui chombop mop to chuti mek lai chuan eptu lampang congress le an Tunlai te chuanin thei to pin man la ve boka BJP sawrkar pai thak ngai tumin Assam hian campaign nei chho tuai an tuma chuta chuan Assam Congress hroi tulu Gaurav Gogoi chuan asoidanin eptu tangrualte chuan state puma campaign beih pui nirei lo te chhungin an thlak thoi don ni na soya tuna hian Assam hian eptu lam tangrualte hi Assam Pradesh Congress Committee te Assam Jatiya Parishad te All Party Hill Leader Conference tele Communist Party of India Marxist te annia tin hei ba ka hian party te naw de uzok ngani Communist Party of India Marxist Leninist te Liberation and Communist Party of India tele ras dalan ti mi khang ho te po khan Congress tangrol sawrkar hi sarkar te kan ti Congress tangrol pol Congress te eptu tangrol pol kan ti medonami khami te kha ranzom turin indawrna an kalpui mekah an ranzom du mai theni ti te point thuthang aum veni kan ram state Assam hi kan ei lebar lak luna kong nar berani wangin an state in than thur te po hi keini hian kan lo hriat puya kan beng kan lo ti war ve te hi tul ni kan hriat wangin Assam state politics po engmah poimo zol ni kan hriat te kha kan hantar lang ve le ania tuntumatan chu kan du tok le patanga kan chanchinthar thlir zawna te milo ngai hlut sak thina comment thatak takin ron ziak thina khongai takin comment lama khan lo tang le tur tein kan som chawa tin kan channel lo subscribe ve du ve nom te chuan subscribe ti kha min lo me sak turin kan som chawa tin kutzung pui lem kha thei chuan ni lo met ve ula
min thaw pani ti te po in lan tir ve thina kan lom hle ani